Jiang king cheng lo langin alung oi lo tak zeti chu alang renga thin rim taka anin chu chwa sanin a assistant muturin akal zui tabok Jiangmeng le Lingji te in bia po kharun lang le in Lingji chuan Jiangmeng ne na Jiangje nin an thalak tili kau tu ani thu kha shelin Jiang king chenan Jiangje phone na changa a mu a thona ni thu chu a shela Jiangmeng chuan engwanga ti nge ti lo zot ve bokin Lingji po in ya na du ema wang le ti ngai na a shat lawa wanga khatia che tamai ani thu in thiam lo takin a shil ve boka ma se ya nen chuan in koprim tak an ni thu shilin du sakna a hlan thei ta thunga Jiang king chen po a assistant pa nen chuan in mu in thin rim takin a thil du ti sak turin a ti a assistant chuan a she in chung ko en kol tur ala nei thu soi ve ma se kum nga liam ta a thil ti sak a ru let ve hun ani thu anorin a chung te po a en kol sak vek tur thu le anupui akaw na an summa mo tur tam taka da sak tur thu chu a shela a assistant chuan shehle ma se anyal thei hau se law Jiang king chen nen anin chen nu chuan company building chunga a mora chuan thu in a wallet phorin a fapa thala ka da chu ngai mel tak le ril ru chi taka a thlir vong vong nu chuan a chut na bula a wallet chu da in building atang chuan a zwang thazui ta ngal yan le Jiangmeng ten inan then chuan police ten yan churun phonin Jiang king chen assistant building atanga zwang thla a thi thu an ron shil ve cha boka phone an da nu chuan Jiangmeng po shil ve in makan ti hle a ya ne ro in Jiang king chen tan chuan thil thataka ni thu le engkima a assistant chu adem thei to tur thu a soin mi thi to in engma an soi thei to lo thu chu she sa in chutyang thil po chu arwa man ani nge ring het bur boka Jaguang lo lut po chu Lingji veng turin ti zet ma se Jiangmeng tan zok chuan a hlo om thei zok don ni in a shele a Jaguang chu kalsan lo tur le amu pha ka om ti reng turin lo shil ve boka Jiangmeng po in yan chu andin hmun der thong ve thau ti sha in angai to ve hle a film khur turin a cha ve mol mol bok Jiangje in lama ho po in apa in thin rim taka phone mang thom sha in phone na byak zo ve le ruma chuan a luta tlang takin company sum transfer lama diktok lo om thu le rem ti pui tu po ama ani ti a sha to thu chu a soi ta mi a har sat na anayem ni ti zo tin apa thil ti swal reng mai chu a kham ve to hle ma se apa ni myau si a Vice President Jiang chuan project ka rampo na changa sumlu tur ala thlen thei lawa wanga emergency ya arem rem mangani thu in lo phamar ve boka Jiangje chuan apa chungai to hle in apai ro chuan chutia achung chang te alo ngai to ve ta chu alom hle thunga alo upa ve to bok nen a chol ve thwai tur thu le company po akuta om tur thu te shelin a chol huna sangaman le sport vel ti adu chung chang te chu asoi luama Jiangje ero in yan ne na inrem na lamlo soi puyin Vice President Jiang chu atum zui muk yan ne na inrem tur chuan adu lo na samaya tuna chuan maso nemo nung tol lam ni lawin atop thlenga be ngai to zok ti shilin du tok chu alatum lo hle a Jiang chung ko tan chau ni lawa ama Jiangje malam huna tan po ani thu te chu alo la shil tak deuh dewa Jiangje chuan apa chu dan tum viau ma se a thu soi chu angai thadu der si lawa tu khat Jiangmeng jing thau chu lok chhuak tru nin a thau chhuaka lok tur nei si lawin a boi ve hle a phone manga a pira thune en chuan alo pel dwai to ti mu chop chilin aril ru chuan ko lam chu anei thiam ta nga la office lama Lingji po in yan ne na chuan a fin fian na nei ang chu a the luta thu sha tu an mamu ani po in ama chu a chan thei thu chu a shil bok yan chuan ama khan tiang hian lo pe dai to ni se chu thil tam tak hi he tiang hian a top lawang ti chu alo soi ve boka Lingji po in ati swala ni ti chu a in pom viawa yan chuan a chut na ala ol reng thu shil ma se Lingji chuan a be ka changa ban na lekha run phorin yan do kana chuan da zuya yan po in a thutluk na za sakin alo pom ve mai bok
Lingji in abung ra khung fel lai chuan King Yan chu run kalin yanan aba ne moti in alo boi ve hle a ama nge yin ngai dam dil sak tu min Lingji chuan adu thlan na abang ani thu chu alo shela King Yan chu alo shil hai hle King Yan ne na chuan nui var var hian ani anga tho pui thei chu alom thu shilin na chau a chilawa anun te po ngai to ve tura shilin a employee ID chu la thla in dokana chuan a da a King Yan ngoi renga ding ring chu a kal san ta ngal revak lo ngoi renga King Yan din nu chuan in ngai to chuakin rang takin Lingji chu zu ya elevator chu va thlengin alo thlen hardon ema wang chuan rang takin step lama chuan kalin man mo takin atlan thla hlok hloka ground floor a then thlak chuan ha hle ma se Lingji chu ala mu chuang law rang taka tlan chuak le in taxi a lawin da lut mek chu mu in ring taka awin wa tlan pheya Lingji ta din na bula thlen phei meu chuan thlanin na bual hu in a thok po a ha me hle a Lingji po in makti mel takin alo en ve bok King Yan chuan Lingji kut chu von sakin hun rei tak alo thup to adu thu chu a shil ve ta roya thataka en kol le veng him tura hun rim chang pe ve turin a dil bok Lingji ta ni ro a dan le che zia chu aman vek to wangin thil makani shan law ma se King Yan chana du chu a pe thei law King Yan chuan chang nga lo le man mo lo turin shil ve bok ma se Lingji chuan ril ru shi tak chung chuan lom thu shilin King Yan chu mingil nei le kom nom tak ani thu le mi te ta na a tha zia so yin chiani renga du zok thu chu a shila King Yan chu a ril ron at mil tak zet Lingji po ama du sak em tu thin lung ti na sak chu she ti hle ma se a phu lo zia sha a mangai na dik tak chuan atana khwanu roat athin lungkong ka hong tur dik taka zon thu shilin ma se ama chu alani lo thu mi tuitling pamina shil ve boka ril runa takin anin chen sang zui ta bok Jameng po yana office a lunch petura kalin yana na mu chuan a hlim hle a ate fin ken te chu hongin yan chuan Lingji chanchin te chu alo shila Jameng po in mei chi chak takani thu so yin angai to lem lawa Jangking chen chung changa po ama in mu chwak se ti chu andu berani a ei tur anin ber lai tak chuan King Yan chu ron lut le puatin yan te lo da na mu chuan ain siam rem le na sa hle a kongka chu akik zui le Jangmeng po in King Yan na mu chuan a in thiar filim ta wata King Yan le yan chau anom nu chuan yan chuan King Yan chu mei thi chung changa fuyin beidong mi alo turin a shila Lingji po adin mun nen engma ngai to the ni ri don lo thu te shil bokin King Yan po in beidon mai chu ala tumbik lawa dikai project chung chang chu report pe in an har sat na le an boy ruk na te price war an nei te chu report pe in leba po an nei nwal thu te capital chain issue chung changa regulator department lamin an chui thu te po shilin ya ne ro in du tok ro alo timau maya King Yan chuan makati hle ma se yan chuan phuba lak chu mani in ti shom na maya ni ti sha in hun rem chang anin mu chhuana hun pe ka do a King Yan po in yan nu pui nei nuwa adang lam zia chu sha in a fak ve khop mai zana chuan jang che chu in mu poya so min Lingji evidence bek le dikai project bank statement te chu bara chuan na mu ti ra jang che chuan makati vak lawa yan chuan police ne na report an tum ri lo thu shilin athil ti dik lo te sha a ama nge ain pek thian be se ya aza omna anei le theina na ti an ni berbok jang je po in yan ne na chuan thinlung takin lom thu a shila yan po in apa chu thui takal bo tir lo turin a cha ve bok jang je ina ho chuan apa study room a kalin vice president jang po alowin dum kun hle a Jang je chuan angai to venga yem ti beidon mel takin a zota apa chuan makti mel tak lo enin afapania athil ti engkim chu atana ni thu chu alo shil ve bok
Jiang je chuan tlang takin asum do na hnuaia a omdu lo na chana shila no pangte an ni la ya changin ama le midang enkol da na dan thu te chu wanga a hnuaia omdu lawa ama asum do na chana do thu te nen apa kya nga om chuan a zaren lo thu rilrunat mel takin soi soya a chan po ama asia lutuk wanga ni thu chu a soi tlang roi company suma khoi ching pen po jameng le yan ten an sha chwa vek to thu le ma se police ne na report lawa ama ain pe kan nga thu chu a shila vice president jang chuan in pe ka tum lo me hle thung jang je chuan jang chung ka zomna an nei le theinan tal in pe tura shilin apa chu ange na ma se apai ro in za omna engma an nei to lo thu chu alo shil apa chu aduam lutuka wanga chu tiang din hmuna ding ta ani thu soin angei to hle a shanghai boina lian tak thlenin rong hui ati chhia a linglian fair lo takin alak sakbok thu soin apa chuan adu am wang ni lawin a fa pa malam huna ngai to wang zo ka ni thu in lo chang ve boka jang je ero chung chu athil du ani lo thu ril runa takin lo shil ve boka a tui zong te shilin apa bula chuan chap zoi zoin in pe mai turin angen ta hiala apa poina rem ti ve ta sham jang je chuan engkim akuta da tura ti in lawyer po a tha ber a roi sak tur thu a shil nu chuan apa chuan chuak turin ati a jang je po chuak zuin ma se kong ka a pela a kalson ma deuh chuan apa phone mang thoma la she theya zan inata na Singapore lam ticket abuk thoma ni apa chu osam takin ain pedon lo ti she thiamin jangming chu a phone ta nga la chu anei lai mek ni in apa thil ti da na shil nu chuan jangming po in ya na shil zuya yan po chwa tum ve nga lin jangming te nu fa chuan film khur turin an cha ve mol bok airport a chuan jang je le yan te chuan in chen shangin an zong kwal na sa hle a ma se an mu mai law second floor lama anom lai chuan lataka jangking chen chu an zu mu a yan chuan ko mu vatin kalchil mai turin anin hlat bok nen phone chuan rang takin an call ta nga la jangking chen po in a phone na mu rwal chuan hoi kwal vatin yan le jang je ten an lo en renga mu chuan jang je chuan apa chukal bo lo sham turin angen le talom loma thil ti swal tu ani angin apa ni ma se zirtir na thazok dong turin adu am na in achim ral lo chau to ti chu an shat mai lawa yan nen chuan an ngen ve loma jangking genero in yan laka chuan tlom tur anga in nga yin alo hop mai jang je ero in ama hlok na chau ngai to ma se chumi chunga thil dikle diklo da na omani ti shilin apa chukal lo sham turin ange na mitui tla zoi soya ama a aching chit thak me wa chuan jangking chen po athisen afapa nge tlom lai mu thei tabik lo wang chuan akal bo lo tur thu soin akir le ta sham yan le jang je te po thowa yin yan chuan jang je chu a nem ve mol boka yan ina thlen nu chuan jangmeng chuan lo dong songin thil om dan chu a shil ve mol boka jangmeng chu lo thon ro na la nei hin osam taka jangking chen in pe mai tur chu makati hle a yan ero in ngai to tir to lo tumin sofa a chut puya jangmeng chuan yan kut chu la thutin apum chu adom tira ala chan lo thu chu a shil ta sap yan chuan makati hle a ma se jangmeng in mi pange mechia aduang ti ya zo ta ga chuan a mel chu arun eng ta kher mai a hlim ma jangmeng chela fop deuh wang in eng mi po ni se alom vek tur thu so yin jangmeng chu angai to thar hle bok atu ka chuan damdo in lama chian tu rakalin doctorin alo confirm ta thlapa yan chuan an chung te le chan te laka ponzar ngal vek mai chu du in jangmeng chuan lo rem ti ri law lim taka anin biak lai chuan yan phone chu lo ri in jang je lo ni apa mu zo lo thuron shil le in mun shang en kwal powa a mu lo thu le police ne na shwai tum to wanga ni thu shil bokin an ril ru chu a ha hle a yan chuan police lama report mai tur a shilin jang je ta ne ro a har sa hle a yan bok chuan twal thatu ni lo mi bo ang ta la report tur a shilin jang je point apom ve ta bok
Ian chuan Zhao Meng chu shil ve bokin an ril ru chu a ha don hle a in an thlen chuan ian chuan hnem sham shamin engkim a that le vek tur thu le ama a engkim boi pui tir tur ti in ani chuan ama chawa that taka in enkol turin a cha ve mol mol thunga ian chuan Zhao Meng rai chu angai twa hle a in lama na thori mai te tumin sister huwa ne na la amamo eitur tha hlir shilin an mora ka zangkhai ta viawa doctori lo chuak ne na po yan chuan phur taka engkima thatvek thulo shilin an hlim na chuan a chim sang viau ri chuta Zhao Meng phone chu run ri in beka changa phorin a chan ma chuan yan chuan rang zetin a chu saka phone na changa radiation chuak chu a hrisel na tan a thalo ti in Zhao Meng laka chuan a film kur khop mai lo biak tum tu chu tian kong ni in yan chuan Zhao Meng in a biak thei lo thu le ama shil mai turin lo ti a ma se Zhao Meng chuan rang takin ron chu sak ve thung tian kong chuan atlo lo rei to awangin angai to hle thu chu alo soya drawing competition na pakhat na ani thu te ron shilin Zhao Meng chu tlo thwai turin ange na atuk lam chu children's day ani anga program an man tura telve turin angen ve ngoi ngoya ianan chhuarem ti viau lo ma se Zhao Meng chuan no pangril rutin ta du lo wang chuan a o ta sham phone an da nu chuan Zhao Meng chuan yan tum deuh bar chu an thlem le boka yan po atum rei thei lo lim taka an chata vel po anu le sister huwa te tan chuan a hmu nomin alung oi thlak hlia hlia bok lingji in lama po king yan chu kalin lingji in a hmu chuan makati hle a an chut dun nu chuan a kal chan te zo tin king yan chuan a fin fia na pek te kha police ne na an thelu to thu le police te point an lo biak vatarin thu shilin lingji chu azam ru hle a ma se athil ti swala shema phuzia shilin tlanchia chu atum chuang lawa king yan po in lingji chungai twa hle in chanpui theina anei chuan shil she turin a cha ve boka lingji chuan a tha thu soi ma se king yan nero in alaka arel ruput mang po nol ma se chan ni renga du thu mang chuan karin chan te chuan hun harsa an towa in chanpui chu thil ni dan turani thu in a chang ve tlata lingji po in chu tiang khopa ama ngai twa tu king yan chu anar seng ta bik lawa Zhao Meng po tho ve le atangin athil ti engkim mai chu an ngai to in a tha ber ber en kolan tum deuh chata yan phei chuan a hmu phak lawa ada hlei thei meu law ei tur ni se amamo ni an shat anu te pahni chuan an siam sak renga yan le Zhao Meng tan po alom omin an hlim tlang hle chhun lama chuan yan te ina len line na chuan Jangking Chen an ron phone in sister huwa chuan lo shelem lawa Jangking Chen chuan Zhao Meng te tho pui ani thu le file pe ka ngai thu shilin in lama an omem ti te azota sister huwa chuan children's welfare center lama an kal thu ngai ngam taka lo shil ve mayin file chu in lama po ada thei thu shilin an da zui ta bok chhun lama chuan children's welfare center lama children's day mang tur chuan an kal ta nge ya tian kongin Zhao Meng te amu chuan lim taka an lampan lo tlan phei vatin yan chuan Zhao Meng chu atina pal mayang ti hlawin alo pom kang not boka an hlim tlangin tian kong chuan an room cheidan te chu en kwal pui ve boka yan chuan jagwa ngan arun ko lawang chuan betura chhuakin Jangking Chen chungchang chu engma sha tur ala nei thei meu lawa king yan bia a company lama thil thara omem ti te ngai chang tura shilin jagwang chuan Jangking Chen a chan pui chan chu a shelo hle a yan chuan Jangjia pa ani wang chawani thu shilin Jangjia tan ati thu chu a shil boka jagwang po in Jangking Chen atlan chhuak ani chuan anma ni chu apan ngei rin thu soi ve bokin yan po in an film khur thu chu alo shil ve bok Zhao Meng te po lo langin tian kong chuan a thil perform tur chungchang te lo shil siam siamin madam Lin po aron lut ve to a Zhao Meng te nen chuan hlim taka ti ti in chuti lai chuan welfare thok pakhat chuan
pon lama mi pakhatin Jaomeng ta tur pangpar alo deliver don thu a soi thu chu shilin Jaomeng chuan angai na shelo hle a Madam Lin chuan ya nan surprise atumna ani ringin Jaomeng po ngai ngam takin a chuak ve mai kongka chaklama changin yan hol chunga alu ral chuan Jaomeng chu kongka malama changin a chuak ve cha thunga hol chung yan na lu chuan Jaomeng mu mai lo wang chuan anua zot nga la thil omda na sha chuan rang takin pon lama atlan chuak nga la ma se pangpar bor lo chen noi chau mu in Jaomeng chu mu tura omlo in lama le tin ril ruha takin sofa a chu in ain ngai to na sa hle a Jang je chu phone na bia in Jaomeng a bau thu a shil ve boka Jang je chuan makalo ti in yan chu a hlau thong in Jaomeng chunga thil thlo thleng ti chu a hlau em a Jang je ne na po apa in abia ni chuan shil ve tur nge nin Jang je po in thei topin police ten anzon tur thu chu a soya apa chu criminal case nei lai ani awangin Jaomeng laka chuan che ta thola wang ti in a hnem ve sham bok yan tilen lai na chuan Jang King Chen chuan ron kolin yan mangang o sha te chuan a hlim em a Jaomeng chu chwa tur nge nin engpo adu chu pe ka tum thu chu a shil boka Jang King Chen chuan company share chu tirala poisa zong a kaw na thun tur le police shil haulo tur ati in Jaomeng chu a mule theyang ti chu a shila ada zoi ta mak yan chu mang ang ta ka company lama chuan phein Jang je chu apa omna zo avatuma ma se office a lo om lowin police station lama akal dai chu ni in ma se adoka na apa nen an thala ka tar chuan yan mi chu ala hle a long pakhat bula ani ti chu a sha hle bok Jang King Chen nen anin bia khan tui phone ri chu a she theya chulai hmuna chuan a om nge ya ringin Jagwang chu a zon tir nga la anom na chin a ron she ngal thwai bok yan chuan company chwa san ma chuan Jaomeng zong turin akal don ti le engtia re nge huna du don ti a shat lo wangin a om lo chunga tan king yan chu chairman chut pha lo lo lum turin ada a document siam sak zui bok assistant chairman din huna official takin a hlang kai zui bok yan chuan Jagwang location ron thon na mun chu vapanin thalaka a mulong ming chu azong kwala ma se an lo tam lutuk tlat mi pakhat local chu zotin a shil lok theilo le ngal thin rim taka nuna der thonga om thu shil ta ka chuan a ko mu ve ta sham man mo taka tlan phein Jang King Chen le Jaomeng te longbul maya ding chu awa mu a Jaomeng ku chu nget taka phar sakin ya na mu ra chuan Jang King Chen chuan chemte phorin Jaomeng ngonga chuan atin zui ta ngal boka yan chuan Jaomeng chu tinalo sham tura ngen lomlomin adu apianga pek tur thu a shila ma se Jang King Chen chuan tuna po engma keng lo bok nen a ring ta lo hle a ya ne ro in sum lian tham ta ka ni thu le hun tle ma song ama mo ba ka bank lam po abyak vek to thu so yin Jaomeng mol chu tinalo turin adu a Jang King Chen po in chu tiang khopa yan tloma mu chuan nuamati in chaknia ain nga ya a hlim hle yan chuan poisa pek vek tur thu le Jaomeng chu tinalo tura ngen le in Jang King Chen chuan a pe ni lawin ata alak le zok tur thu chu shilin Shanghai chu ata ni thu so yin Jawbin le chuan a ruk sak thu thin rim takin a soya yan chuan apa chu diklo po ni se a thito alom a tok to lawem ni ti in lo chang ve bok Jang King Chen chuan a tha thu le chu po ala tok zo lo thu so yin yan po chu tha a jaw chung kwa chu hlotlin na chang to lek lo tu ra siama du thu so yin yan chuan apa tha thu soi chuan makati hle a Jang King Chen la chuan makati mel chu mu in ti thei ta ka so yin isi rong motor chha chante engkim ama an pu thei na na rahman na siam tu ani thu te so yin Shanghai ya an har sana to sang po a phena chu ama ani thu chu a soi ta deuh boka Jang King Chen chuan in mu chu a nekin nuam chu ati em zok bok yan chuan atlom thu so yin Jaomeng chu chua ama chu la zok turin a shila Jaomeng chuan tilo sham turin chap chungin lo ngen ve thung Jang King Chen chuan handcuff run phorin yan chu ama inwa turin a shila
yan po in muang changa la in aban le lama awwa lai tak chuan jang je churun thleng phei ve in apa hne na chuan thil dang te swal to lo sham turin ring takin a ron nge na apa chuan a fapa chu mol lo ti em thunga Jameng ngonga changa chemalek son lai tak chuan yan chuan rem changa la in aron bei ve ta chata jangking cheng chu nor son lopin yan han jameng a boy pui lai chuan anung zanga aron vin zui ta thunga jameng chu tlan son wa tura shilin jangking chen nen chuan anin swal boy zui ta bok chem jangking chenan avai kwana lama shui pakhat chatin chumi in a thlun surfboard run tla chuan yan luwa chuan run vua in jangking chen nen chuan tuya an tla zui ta nga la jameng chuan chap chunga zuan thlak ve mai tumin jangje chuan a run danga yan churing taka kawin ma se tuya thisen run chuak bak mu tura om to lo thunga Police le ambulance ta run thleng watin yan chu rang taka damdo in panpui ngal ni in jangking chengpo man ngal ani a yan hospital an thlen pui chuan alu chu surfboard vok na wang khan na taka hliamin jameng mang ang lutuk po ni kho shelawin om ve boka yan nun na chan tumin doctor jaw chuan thei to pa chwa ve bok Sanling je po police te kuta ain pek nuwa chuan king yan chuan va shwain a beka khai saka Lingji chuan a in hun rei tak a kalbo san tur chu mel wangin a mit meng chu adul tak zet police station ko dan thlen chuan lu pui a du lo thunga king yan chuan tum viang ma se ama a ma chhon du zok thu shelin king yan laka tal chuan thatak angalan chu ala tum sham shama king yan tan po nor lui chi ani law mitui tling pamin akal ma chuan lom thu chu a shil le sapa thinlung rum vong chungin anin thaliam ta bok damdo in lama jameng ron har chuak chuan yan chu zong ngalin a room omna pon lama kal ngal mai chu atuma anu le kya chen te chuan in beng dai tur a shilin thei to pin an lo danga jameng ero yana ngai to lutuk na lama chuan ama in she chang lo lekin a che buan buana doctor jaw poron langwatin jameng chu aron dan puya an beng dai hlei thei hlom meu lo chuan doctor jaw chuan ring takin a rai thu chu a shil non le a chu tianga om the ni lo ti shilin jameng po a rai thu a sha le ta ka chuan zoi nokin yan chu mu alangen chok thawa angai to in yan chuan akal san mayang ti chu a hlau em a doctor jaw chuan chol ha dam pho tur le a tha deuh ve le mu tur a shwai tur thu shilin yan po a thei to pa an en kol tur thu in a thlamwan ve mol bok jangking chen po ron langin damdo in lama om ve thawa ma se na em a nation law police ten lu chelin a thil ti engkim chu an soi khum ta saka ati danan shekim chang to in an lo chui thui to hle a ma se jangking chengi ro chuan fin fia na an nei lawa nga yin tong chua chu ala tum lo hle thunga thil chu a har sa zonga kalpui lo tura shilin ana thok sanling ji in a thil sha tang angte apon vek don thu po so yin sanling ji mingalan ta ka chuan jangking cheng chu a thin rim hle a police te po chuan thil chu a har sa zonga thlen ti lo tura shil ve bokin investigation manga engkim an mu chwa ma nge ya ama nge ya in puan chuan thil adanglam thei te shilin jangking chen chuan a khum tlang chu a mer na to viau bok yan po komala omin jameng le anu te chuan an mu thei ta a jameng chuan har tur ti in a chap zoi ya yan chu an kawa ma se a thwaka chuan na taka hliam omin chumia wanga chutia omta chu ani Doctor Jaw chuan lo shil fia ve boka jameng chu aril ro boin yan chuan akal san mayang ti ahlawa naute chungchang te soin kai tho chu atum hle a ma se a mitui tla te chuan engra tha ma an chwa thei bik si lawa chuta chang chuan ne tin ompuin an hun man liam ta te chan chin chu a shil reng china dam lawa zan khwa a khosik chum yanan a hwat em lai po khan angai to thauza le zan khwa a akal san lo te po kha ala sherenga lo har chhuak thwai tur chuan a ngen le chin bok kya jen pon jameng ei tur pe tura ron kalin jameng ero in ei chak na anei hau lawa ti lui ti ra tum vya po in ti ngai na om lawa kya jen chuan jameng om dan
che om tur zia sha in chap tur te chuan a shil ngota a thopik lutuk chu a zia deuh be se in ma se Zhao chuan a thin lung chuna hle ma se a cha theilo thu so in ian lo har chwa huna chuan chakle hoi sen takalo oma du thu chu a soi fana ian su ama mo berti chu atilang chiang hle bok kia chen chuan ian hne na chuan Zhao wang tal po a har chuak tur a shilin chutia a soi nu lok chuan ian chuan a ku chang chu a ron ti che tamaya rang taka mu in kia chen chu doctor kau tur chuan tlan chuak thwaya Zhao e ro in ian fia lo roi lo meng chu lom le phur taka lo ko mol molin ma se Zhao ron kau nu chuan amai mi ching zui le dai doctor Zhao ron thleng po in khol lam te chu melin Zhao in mang ang taka zo na alo zo po chuan thil lom shil tur anei hau si lawa Zhao le kia chen te chu a office a kawin yan na dan dik tak chu a shil ta a thwa ka chuan thikhar omin chu koma a chan ber po ani a enkol dan le an thil ti thei that ber te le ti dan te shilin zoi muanga atlak niaman be se ya chu ba ka van nei na anma mo ve bok thu po soi telin Zhao chuan tlang takin dam that le thei na chance engzat nge anei azo ta roya doctor Zhao chuan pe hel takin ama le science tu ring tu ra shilin Zhao chuan arin thu chu alo soi ve boka ma se dam le thei na chance omza chu a shadu thawani doctor Zhao chuan kun lapa atlem bera 10% ani thu a soi chuan Zhao le kia chen te chuan makan ti in Zhao chuan chap zoi zo in a thwa ka thi sen khar chu lak chwa sak turin a nge na doctor Zhao ro in ama le science chu ring tur a ngen ve sham shamin conservative treatment chu risks an la ngam ri lo thu chu alo soi ve boka kia chen chuan chutia din nun lo le koma da reng ringote ro makati in engi mutal de turin a be se ya doctor Zhao ro chuan kong se ati lo bi ka ringem ni lo ti ve bokin Zhao chuan lim lui sham sham tu min yan chu a thale vat be se ya an en kol tur po chu rem ti in yan chuan koma renga du a ring lawa a har chwa le thwai chu a be se fan bok anaw pai lai chu check up in alo thavia wa nutrition lam or deuh tura doctor chuan lo cha ve bokin naw te thlenga ngonga nei thei sia te chu a shil ve boka Zhao chuan ultrasound thala ka mu tel ta ka chuan lim takin anui ve thei ta sha ma naw te chu la te viau ma se nu mangai na ero adang hau si lawa Zhang po apa boy pui fel vek nu chuan yana run tlo man ve ta sha ma se kia jen le doctor Zhao te chu tok ma sa in kia jen chuan thin rim takin lo an khuma yan le Zhao ten chutiang thil zong zong an ton chan chu Zhang pa lo ni bok nen engkim she ve lo tan chuan Zhang la ka lo thin rim chiam po chu om ti na lai chin po theyang Zhao ron lang ve thwai zo ka Zhang thlawang chu ron hautum hle ma se Zhang chuan alo dang ve thunga engkim chu apa wanga ni ti sha in a in thiam lo hle a Zhao po in kia jen chuan a ngai to wanga ni ti sha in Zhang hne na chuan lung lo wa lak sak lo sham turin a shil boka Zhang le Zhao te chuan ian chu va mu in a din mun chu alangai reng thu Zhao chuan a shila Zhang po in din mun se ta ka ya na chu khongai hle in company kalpui atum dan po Zhao chu azota yan le apa in thei top chu an thora ani bok nen Zhao po chuan a thei top a ven hima tum thu chu soin Zhang po chuan pui in huam hle a king yan po ron thleng ve in yan din mun te azo nuwa an ma bak sports center chungchang chu an soi le a yanan Zhao tan a thei na zong song a ti pui tin sakatuma wangin yana du thu sam chu a chan te chuan ti sak nge yan tum bok Zhao po in king yan chu tu na company en kol tu ani bok nen ama ron lawin thatta ka ati ang chu titlang turin ring tok takin a shila Zhang po pui turin a in huam hle Zhang le king yan te chuan an thei top chwa in an project chu an han boy pui dun ta char chara an boyin an na an hlen hle thunga company lama chuan yan ma ba klen chwa sak ngei tumin an boy chota ni ber Zhao po yan chu har angten amumanga chuan mu thinin a take mo atile don china chum khate ro yan chu
athok lak ron buain rang takin doctor ron tlan luta jameng thabar tak chu doctor jaw chuan nurse ne na shwai chuak tur a shilin du lo hle ma se jameng chu a chwa angai si pon lama chuan madam lin le kya jen te po ron thlengin an ni nen chuan mang ang takin chanchin ngai chang chuan an lo oma doctor jaw ron chuak chuan jameng te lo ding po chu an du ang takin chanchin chu tlang takin a shila yana thwa ka thi sen khar om chu a nervous system lama har sana thlen zel tu ani thu le chu chuan koma a om ti reng thei thu chu ron so yin adin mun la zia om lai ro athok lama har satna ala om lo chu ani chulam thlenga effect thei ti a sha chuan jameng chu a hlau thong em ma chap zoi zoya yan chu adama ngai za soin ani ne na chung ko fam kim dina du a madam lin po chuan chap chungin jameng re runa chu aron hnem ve sham sham bok chumia chang chuan jameng chuan yan chu akal san lo le zwala apum chu lian ve to hle bokin kya jen po in chu ti tak maya yan ne na anin mangai na chu makati in a she thiam lo lek lek chin jameng chuan yan chuan akianga a om pho chuan engma hlau lo tur a shil chin thu chu shil ve in chu tiang cha chuan ama yan ne na po shila du a akianga om chung chuan hlau me lo se a du in lama an thom no la a an let po chuan anu chuan thei to pin lo hnem ve boka yan nen an room a bung ra te chu pekin anin nei certificate mu te chuan a nukul le in atan chuan cha na le room na bak engma thil chalam sha tu renga om si lawa damdo in lama kir le in doctor jaw nen chuan yan chung chang chu soidun le in yan din mun chuan chiat lam apan zel ti tlang takin na shila ashok vera pai pani manga amamo oxygen pek po rotin chu chuan adin mun chezel tur aveng do na ma se jameng ta ne ro thil shat nom lo le du thlan na har sa ta ka ni naw pai chak lo taka om lai po in yan nat na wang chuan hadam thei lowin a oma mang an na chuan atlak buak mol mo si kya jen pon ti ti puin tu na doctor jaw advice chu ti tir mai turin a thlema ma se jameng ta ne ro yan che thei lo le engma ti thei lowa om lai le zela na twar tir chu adu lo hle thunga yan chuan chak lo takalan adu lo thin zia sha in jameng tan po yan chung changa du thlan na lo siama nat na twar tir le chu angam thlot lo ani ber achong kam tina chuan kya jen chuan yan mangai zia a shat bel zela jameng po chu yan tan chatur ti shema se anor luina sa du talawa ma se jameng tan po yan chan ai chuan du thlan tur anei chun chu ani miau si yan omna roma chuan kalin akut von chuan a relunat na te chu a shil tale ringota abel tur le in nga na berdin mun omdan chuan alung ti oilo hle ma se soi thei anei si lawe yan har chuak sham tur chuan chap chungin angen le top maya adul par ve to tak te chu von tirin ama chuan fanu adu chin thu le a chan po ama yanan adu wangani thu chu asoya ma se tu na ero fapa ama yana ang takadu to zok thu shilin mitui tla zoi zoi chungin ani nei lom na haute an nei te chu angai twa ki ra a hlim dun ve tak zet kha anya tu na ero jameng vel tu mai an ne to si yan chu a mangai thu a shil le china ma se har chuak tu renga om chuang lawa jameng chu na sata ka chapin yana kholman te chuan ako chung an vil ngut nguta chap zoi zoi chung chuan room chu man mo takin atlan chwa san ta ngal yan koma om mek po chuan jameng thu soi zung zong sheve ni om takin abeka chuan mitui chu alwang ve tangya nya ya jameng chu van rambek po theina telephone ni an soi bula bok chuan kan le in phone chu mangin ain sum zo lawe yan chu koma om lo tur adu zia te chaklo taka a om lai mu adu lo thu te soin hun har sa tak takan pel tlang dun to te po chu a soi chwa ka yan bia ang cha in nga in an nau te tan thil tam takan pel tlang to a ani po in nun nuam le hlim na akhat a nei nge du a ma se tu na takero ti turasha lo zia soin yana tan engma ti thei anei bok si lo nen man tlak lo taka in nga in alungai na le shom na te chu a cha chwa pui le ta hom homa kum ngat nuwa chuan hun aliam tanwa la
Jiang je chuan Shanghai board member te hma a chuan meeting chu thataka kai hruain engkim chu a kutatla a hlen hle a board member te po an hlim tlangin ani ngei hlom hle lingji poron langin a u le a u fa pa te nen chuan parka an lo in fiam hawa shemna a to zo hnu khan a u kyanga omin nopang en kol pui chu a hna ber ani ve ri a chuti lai chuan kengyan ron lang ve hlolin a lan dan danglam to in a za om le zwal hle a lingji po in a muthut chu makati ve hle afala in betura kalin lingji chuan thatak mai hian alaka hun khoral to lo tura shilin Shanghai ya akir thei to lo thu chu a shela kengyan chu noi sukin chungmi wang kalani lo thu chu a shil nowa a envelope ken chu lingji lama chuan lekin a hmalam hun turani thu chu a shila lingji chuan makati hle kengyan bok chuan rong hui license baka document le information chen khatani thu shilin rong hui chu tuna chuan aman alei to thu chu a shil zui boka lingji ne na enkol duna du thu po tlang taka shilin lingji po in envelope chung chu enin kingyan a mel le a mi tui chu atling pambok lom thu soidan chu athiam lawa an chung ko ta na hlu em enkol le theina hun rem chang anei chu lingji tan po nar phal chi ani talawa kya chen te ron lang ve thungin shooting an zo chuan anom na room chu light an ron off thu ta light pakhat chau ron eng le in a thopui te chuan amal mala pangpar ron pe in an lompui thu chu an ron shil sap sapa makati in angai na shelo hle chuta kongka ron in hongin Dr. Zhao CG ngei mai chu a ron luta kya chen chu pangpar bor moi taka pek nuwa ama a chuan thingchi in zeitak mai chuan adam chunga a kopui ni turin a soma kya chen po chuan nar phal ta haulawa lim takin zungbun chu anin bun tir zui ta bok Jiang je ron lang le in thlan lung pakhat kyanga hian thu in chu thlan chu tu dang ni lawin apa Jiang king chen thlan nge ya ni a apa ne na chuan adu thu sam ang nge in tu na chuan Shanghai en kol to thu le a project zong zong po tlang taka a hlen chwa to thu shilin Jiao Meng le yan te do thu sam ati puitlin sak to thu te a thorim na le a theina wang liao liawa chu din mun ding ani thu shilin ani khachuan mi inti boipui ringota chin thin thu po soi langin ma se tu na chuan thlamwang taka chol to turin a shila atan anuam zok ti pom thiamin amo po ngai to lo turin a cha nuwa za taka chibai bukin akal san ta ngal Jiao Meng le a fanu kum limi Jiao ai te ron langin thlanung pakhat ma a chuan an thu a Jiao Meng chuan chu thlan chu bia in adu ang nge in tu na chuan lim taka anom thu le khang hun har sa kum nga chunga an tor chwa tak te chan chin te soin a mi tui chu atling pam boka chuti lai chuan mi pakhat ron kalin Jiao Meng maya chuan ron chulin Jiao Meng chuan hlim mel takin lo mel ve boka chuta ana pom lai chu ron pom kang nolin chu pa chu tu dang ni lawin yan nge ya lo ni khamini Jiao Meng in ril runa taka atan chwa san zan khan Dr. Zhao wat fang chuan yan na sa taka har chwa tuma run bei chu sha in nurse te nen man mo takin an boy pui nga la vanei thak takin adam chuak thei ta bok Jiao Meng le yan te chu lim taka in melin Jiao Meng chuan alo har chwa li awang chuan lom thu chu alo shil le a atel lo chuan khang kum nga kha pal tlang dan a sha lo thu chu a shil bok yan po in Jiao Meng mangai na le tum ru na chau chuan ani thina ata chan chuak ta chu ti sha in lom thu chu alo shil le ta mangai takin achala chuan a fo sak zui vong vonga chuta apa Jiao bin li thlan lam chu enin van rama changa alo thlir ve nge yan chuan a be sei thu soin chung ko hlim tak le nuam tak an nei to thu chu a shil ve ta bok a top ta